engwangin nge UN tiamin ramhrang rangte anla inrol lo ti hi ithlir zau masateang UN inrol lo chan chu Security Council a tatma do ni pi ro fir fiak te hian Russia le China te thlopna an don wang ania China hian kan inrol lo ti chu tranfunga an hmanga ani hi chuan Myanmar ram chunga an sum do na le an hlok na turbak an ngai to lova sipai te hi thlop ma se boruak a in lum le a mipuin ne na an chang do nanga alan chuan mipui lama tang le mai turang chi kha ania Myanmar kaltlanga Indian Ocean lu chu an thupui berane Russia ro chuan sipai te a thlop chiangbal Asian ram te thu a in rol theilo lain Russia ro chuan Indo-Pacific bial anti mai Asia chimchaka bu khwar tumin sipai te hi anron bel chatane CDM lam tran tu khothlang ramte Australia le Japan te ro chuan hrek na an kalpui bak lova chuan an inrol thadu lova hemi chungcha nga hian thren khat chuan Myanmar ramin tuyal thei anga tok lo wangani antia ramdanga America inrol tur chuan tuyal thei nga ngai keni chuan anron thlen na tur petrol kan nei zo ve love antifiam thune khothlang ramte inrol lo chan pakhat chu he buaina hi tual chung buaina ani na lai a omwang ania Myanmar hi mani inrel bol ramhran ania ramdang an inrol arem lo na chin awmane sipai te hi firfia ka puan chu ni se thuhran ania sipain sarkar annam thluk na khan an ramdan pui kumsang ni le pariatan siam an tlo chan ve thlap mai boka vote teaching pena chuan lamin article zali som pasari na mangin emergency an puanga article zali som pariat sub article a na tlo chanin thunei na pum hlum chu commander in chief ne na an hlan ta boka sipai sarkar SSC adin rualin mipuin sarkaran pom CRPH anom ve boka sarkar pahni an neita tinani chu SSC hi Russia ina thlop lain ram tamzokin an pom lo thunga CRPH chu sarkar diktaka khovelin pom turin CDM te chuan an norbok kani kha sarkar nam thluk na bi ka hian sipai te chuan anin hung na le an ham thatna tur dan pui an tlo chan ve mi awangin ramhrang rang te inrol hi arem chang lo le zuala ramhrananga Myanmar ram anin rel bolna zalova pu thei anni na lai tur awmane event noya mishing dikna chanvo bo chiat na te tharum nena innobna laka in chan chuana R2P anti maite mangin ramhrang rang te hi anin rol theya hei hi sipai te chetna rong tak tak mipui le media ten an puan zarzel chan ani pakhata mase malak na tak tak ero chu om theilo kandem hle ti thu chua zong ane UN hi achung ril bera chuan ram thil ti thei hovin an ham thana tura politics an khelna ania adik lo lama kan ngai te chu China le Russia hian an lo chan tlak thrin lain US poin Israel chu engti kongjong poin athlawang a hautlat thrin boka alai taka tanga thlir chuan UN hi ngil taka akal lo na arei tawa Myanmar buaina hian a inrol beiseina sangviau ma se polian puile thil ti thei mel take tilovin a che hlei theilova palian pui duap deuh angvel ani ta ome atuar tu le khongai thlak ber chu nu naw anram buaya wanga an sahimna zontum te ne India in ral tlan kan lom love aron lu topo thon kir turani atia Manipur lama thon kirte an nei nge nge ni kha Manipur hian ral tlan te tan kem siam lo tur ti te ei tur pek lo tur liam tur te ro chu tuam hlom an ni dan tur ngai tu ani yang tin thu chua an siama soisel a hlo ema wangin he thu pek hi sut le ne Thailand lama ke niu le sipai te anin ka wangin mi sang tel an ral tlana Thailand sipai te chuan an ramalu phallovin Myanmar an lo not kir to a Thailand Foreign Ministry chuan
ral tlan lak lu phal lo turin danan nei lo ni na soi le thung an thu le an chet dan ai nang lo nuai mayane tun din huna ral tlan tum te chu tlan na tur an hnong mek ati theya ram thenom ten thian thani an tum dana hian dem an hlo hlom hle ane Myanmar ram boina hian mi zanga chuang an thita UN tan chuan heng thina hian ma an lak na tura omzia nei lo ma se a thlonin thisen a luang lo te ro chu alang ta zel nam tlem jok sipai pathum Brotherhood Alliance anti mai Arakan Army Myanmar National Democratic Alliance Army le Tang National Liberation Army te chuan thotan ni khan sipai te chuan mipui te thisen an chua zelani chuan sipai te kan ka ve tawng tin mipui thlawang an hauta KIA le KNU te hnuwa sipai kap le theiber tur anne te hi tun kum ni chunga nam sipai zinga chuan sipai te lu ti haitu ber annia sipai te hian an enroll an du lo wangin firfia kan puan na an lo hlip to ani kha ma se thu puang tu chuan mipui nek che pa omte nun na le an thil nei te hum him chu theito pin kan tum don ani tin buaina are theina tura kong zong turin sipai ho tu te chu in biak na lam ngai tua turin an chane nam sipai pathum te thu chua in troma chuan sipain mipui adim lo chhun zom zelani chuan democracy du tu te lam chu an mani hum him na tura an pui tur thu an soi Brotherhood Alliance te hi asang thevin sipai tenen in ka hai nei turin an lo in betowa chuin ka hai chuan March ni somthum pakhat thleng aw dona TNL thu puang tu chuan heng nam sipai pol pathum te hian in ka hai hi po sei to lo antum ni na soya he boina hian aron zuang lut ta ani chuan sipai chuan kiltina raldo turan nei don ati theitawang KIA chuan March ni som pakhat atangin sipai te an kapa KNU le sipai te anin beina hle boka sipai te hi thlona nen meu an chea KNU hian thlona ka thlak na mangin an lo chang let ve thunga thlona ka thlak sakpo an nei nual to me KNU hroi tu chuan sipain mipui kutan thlak lo hnuwa le mitang zong te an chua vek hnuwa chau sipai hroi tu minong hlaya chu mu an tum thu an soyane CRPH chuan AA MNDA le TNL te thu chua hi lomo mati thu asoya kol ho chuan namtlem jok tlang mi te chu democracy an mu theina tura an poimo zia hriain CDM anin lungrwalna lom thu an soimek bokane nam sipai te an trong chua ta kara hian sipai te chetna nalutuk chu aziom dewa nitin thi chu ma se Armed Forces Day ya an chet danang chuan an chele tori lo heti lai hian South Dagona chuan nizan zan khua khan silai thom hriat tur awma sipain an halhlum ruang char tur te po awm Vain khan khopui lama chuan garbage strike kan neya Rangon khopuya sipai du lo na lantir na chikhatatan kholaya bol hlo an the chhuak ngek nguk maya munthan khata chuan kongzo te anom boka sipai te nena anin nepna are eti nai ro chu ani lem chuang lo tahan lama mipuin an sahim na ta na ral thuam an chelek veta kang khan mun sang sanga mipui te chuan kutlhon tuar tolovin ral thuam ingai tua ve to mayang u ti chu ril ruwa an nei tran meka khopui zoka thalai te chuan na zoka chet ve an du to ahmatonga intlar thin te chuan kan tual cher riam trainen ringot hi chuan kan tang rei thei to don lo antia thalai zi nga hian nam sipai te hne na training nei tura kal to kanoma engzat chi angen ni te ro chu hriat thei anilo ma se nam sipai te hne na training nei tura rangunemo mandalaya mo tanga kal chu thilhar satak mai ani towa kalkhan rang-ranga sipai te chuan checkpoint tan siama nor huai hot tu te chevel tur chu anlo dang ping ve boka
tlangram lampan turte phei chu an lir thei dapin zo na an zot nge thina March ni somni pahnia khan sipai chanchin butarlan danin rengun thalai som pali te chu nam sipai te hna training nei tura an kal chu man an lo ni to heti chung hian kongzoa sipai du lo na thu aw chua pui chau chu atok to lovetin thalai tam tak chuan sipai kap thei turin in do nun chan an zirme kane thalai te hi Karen National Union chuan tun ma tangin an lo puina sa to thina kumsang khazakwa somriat pariata ral thuam keng thei tur All Burma Students Democratic Front kha an puina manga din ania mase tun tu mai ro chuan ke niu chuan thalai te chu an mani muna oma until nei ang te in dona ta na mangtang kai thiam thei turin ancha hei hi achan ber chu tlangram thlen a har satak zelwang ania ron thleng thei lo tur tam tak anom don awangin thalai te hian khopuya rolra la chet dan tur dapse keini training pe kain anin puwa cha reilo zo kanga omzia anei jok bokang antia internet atangin training la se antana olsamin a hlau omlo jok donani anti CRPH point Mipui himna tan ral thuam choi thei turang zongjong te chu angai tua vezel boka anruah mandan chuan khotinin anma ni ven himna tur ruah manna siama ven himna lam vil tu tur committee dinane nam sipaitenen heng te hi Federal Army a man atuma nam sipaitenen hian inrin tawng na chungchanga anla inrem thei chialo nam sipaite chuan CRPH te thil rota hian ngai tua ngai tamtak kaloma thumum ala nei theilo tuin nge sipaite chu hruayanga engtin nge kan che tang ti po ala chiang theilowa kanin ring tok lo ani bere ante Myanmar ram boruak inlum le dan thlir hian tharum nena che thei chu sipaite chau ani bik lova Mipui te hian tharum tel lova chet phot an ruah mana chu chuan omzia anei lo hnuwa tuna tharum tho tura in puwa chana chu akal meka sipaiten an thiamom chun tharum tho na chu an temlet ve hun a hnai chhozel ni in alangane